chawimawiin awm rawh se. Mizo te Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Mizo te Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Hei thuma tawi te kan sawi anga Seluphan hi ka nunina vision a ava hmuh dan leh mi hre zawk te ka zawhna atangin Seluphan tunna hmasa ber hi Mizo zingah chuan Lersia a ni an ti a. Chu Lersia chu mi rethei te dawmkan duh mi, a khaw awp chhung ni maw, a ram chhunga a khaw awp chhunga veng kil khawrah pawh naupang Rethei an awm em? Chhungkaw rethei an awm em tih zawng thin a ni. Chumi avanga lian deuh a te unau pawh hi zawng chhuak a ni. Chumi tual zawlah chuan hmangaihtu hmangaihna, ram tana nun pe te kal tlangna chu Seluphan hian an dawh ta a, chu chu Lalpa chhinchhiah, hmangaihna a khat rorel mite chhinchhiahna a ni. Tichuan a dawlh leh ah chuan he Leng lep hi Sahan phai ruama kan awm lai atanga naupuak lai nen lama chhinchhiah hnam kan ni tih Zawlnei Pu Saichhuma ten an lo puan khan khami a Lalpa chhinchhiah an nih hma khan he Zoram hruai lut tur a nih laiin rawng chi sarih-in kan Zawlnei te hnenah lo inpuangin He lenglep hi chhimbal rawngin an lo siam ta a ni. Chu chhimbal lo pianga Noa hun laia tui a let tawh lovang tih Lalpan leilunga thuthlung lei rema a dahna hmasa ber. Boruak chhinchhiahna chu kan hnam hian Bible kan neih hma daihin kan lo dawng tawh a ni.